no pante tatanga electric thir le na hol chaw vek chu mi chunga seilian pon lam khovel chu mi so le pasan tu li rakhat anga sia te ni na mun chu suang to ve chin te zan khat chu I bei sei lo le rin lo tak mai in chona hun rem chang siam sak inia ma se eng ma nei nei lova sung te bel tu tak ngial poi nei lo khoilai nge ipanang ti poi se hek lo I ke pe na piang su itan hun to ber ani thei ma se no pang davida zin konga awa mu chu chuan athir sia dan zong a thlak dam lang bek don ani mi pano pang kum som pani mi lek davida chanchin makle ro pui tak ayam david sangni pathumati chwa chu kan clear ho don ani movie intranna chuan davida chu papakha chuan ron bia in thil poimo tak mai a soipui chopa chuan communist bulgaria le barkempa rim taka thokrin davida hena chuan tlan chua dan tur fia takin a hril anta namun chu ni tin mai hian real drama in show sa thom le network thom ria tur om reng thin chulai kem som taka chuan rian fel le rin tlak tak mai anaya aming chu johannes ani chu a thian johannes chuan nungdama awm chung chau chu hringnon a thlak thei ti thu a hrila chu thu chuan davida thinlunga chuan tlan chua tumna ril ru atu sak bok chulai mun som taka tanga tlan chua tum zan chuan davida kumsom pani mi lek chu azamin a khur ve na savia mai chhuaruk dan tu sil tu chu khap lem lo hian chu pa thu sei chu uluk takin angai thla a chu mi zan chau chu davida tan tlan chhuana hun rem chang ani thu a hril bok chu thu a hril te chu uluk takin davida chuan amut hmuna chuan angai to le ta chu aruka tlan chua ti tum tu chuan lekha poimo tak mai pakhat chu denmark a vathlen tur chuan aduni chu pa thu sei chu do ta ni yam ti te chu an ngai to a tlan chu atum mani ti an ria chu chuan atan khovel chu atop thei ti por sebok ma se chulai mun som tak chu tlan bo san chu atum ta no pangkum som pani mi lek davida tan chuan chu jin kong chu a ho phur om tak zet don ani chu jin konga chuan davida chuan hriat tur poimo deuh mai pahnia nei a pakhatna chuan tu marin lo tur ti le a lekha thon ken chu eng po thleng don se hona thiang lo anunna ta na poi thei ti ani chu thu poimo tak mai vong rang chung chuan no pangkum som pani mi lek davida chuan chulai mun som tak mai chu tlan chu san tum chuan ake apen chok ve ta truck chu ama phen na atana mangchung chuan chu motor phena chuan akal zela ti chuan veng tu masaber chu engtin tin mani chuan akal pel ve thei chuta electric thir len voltage sang tak omna lam chu apan bing le nga ta char mai ti chuan signal lo de a mu chuan chu hun thra ani ti chu hria electric thir len chu second som thum chung ti thi ani don ti a hria dual rolin davida chu a thei angarangin chu thir len chu lon liam atum ta thei top chu in second thom chung chuan a lon liam ve man ta sama chuta alon liam che tia electric po aron lung ve ngal chutia alon liam nuwa chuan davida chu man mo taka an mu hlau tak chung zi chuan atlan ve boka ma se rin lo tak mai hian anung lam atang hian sipe pakhat chu ring takin aron au chuak ta davida po amang angin a boi ngal hle an man chuak ta ngain a thi ngei po ring ma se awa hoile chu bai sei lo tak hian chung veng tu te chuan an mani le an mani an lawin au khom lo ni davida po hlim le viau man mo tak chuan atlan phei ngal ta chara chhuadan tur hril tu thu soi angin ram noi chu pan ngal chulai avathlen chuan chu pa hril ang ngei chuan thingrung hnuai atang chuan chhang tlem te le chem te kompas le sabon awa hai chuaka chunga thil mu te chu hula in chulai mun bulgaria ram chu chhuasan tum chuan a kompas mangin man mo takna tlan zui ngala ha po soilawa kal zelin chuta truck pakhat loading a mu chuan david po arukin motor hnunga chuan alon ve ngala birung na tur zonga an hoi kol vel chu ama ang thawa tlan chhuat tum ve mi pahni chu atong ta chuta david po a chaw do aniang amuhial zui ngal bor arai fe an tlan nu chuan jing khuate alo war to david po chu a har ve ta chuta border checkpoint chuan lo thleng to ani ti hriat chuan man mo takin an hoi kol vela
sipai te chuan chu a chuan na motor chu an ron en fia nga la ama ang thawa tlan chhuat tum a chuan pui te pahnih chu sipai te pahnih chuan an lo hroi chuak mek boka David an chu thil a hmu chuan tlan cheta hun ti a hria a sipai te buai lai tak chu han chu in motor atang chuan rang mangkheng hen a zawng chhuak ta a vanei thla takin David chu an zui lo du thlan tu nei tlem tak mai chau to tak mai David po chuan border a then ma lo chuan atlan ta zela a ei tur nei la a bei tham viau mai bok chuta border ava then chuan thirlen electric a hual vek ava muta chu thil a hmu chuan ati bei dong hle mai ma se David a chuan lei chu lai khuarin tlan chu atum ta chuta veng tu te chuan chu a thil ti la chu David a chu an va muta man mo takin chu thirlen hoya chuan a bok luta chuta vanei thak takin a chuak theita ma se an hoile ta a hle ka ken chu a thlau pal hlau rang takin a vachar le a an lo man teu kher mai le a topa David a chuan Bulgaria ram chu chuasanin Greece ram chung arab lut veta naupang kum som pani mi chau ni ma se atum chu len atum ve hle ni ti chuan David po Greece rang chuan ti turala nei Italy pantu long pakhata chuan atum ma se chu longa chuan na tur poisa le thil poimo anei lo David a chuan long thun na hrui atang chuan wain Italy panin longa chuan a chuang ve le ta a hle kha ip ken chu an thle kwal vela a chunga chuan enge omang ti hre chak tak hian a lo thlir ngoi he le kha ip chunga thil om hi adam kho chuan a tur ti hre der si lo David po tlan deuh ngara hun hmang ani wang chuan a taksa te a chaw ve to ni ang tui takin amu hi le ta bora amu manga chuan nu pakhat mel tho em mai chu nu chuan alo en reng chu ni in chu amu manga amu chu anu angati in maro chu ate lai atanga lak ran ani wang chuan eng ma hre chiang thei to lo a han har le chuan David chuan a thian nei chun Johannes chu amit thla chuan alo hmuwa David chuan chu thil azale na tur pan na kong chu khir ati in atlin ve thei lo thu te alo rila Johannes ero chuan nei sang chung hian David han hena chuan a thin lung that na te vong tha tur le he kho vela hian mi tha tak an la tam thu te alo rila chu thu chuan David po bei se na thar a pele ta David po amu hil chun zom le tanga la atu khuwa alo war chuan amma a chuan long en kol tu pakhat chuan David chu aron mu chuak ta chuta David chu a hlau thong kher mai chu pala chuan longa chuang police ten hena chuan sila lo tum ma se David chuan chong sang a thiam awang chuan chu pa hena chuan police hena sil lo turang enin chemte mo tak mai Soviet style blade chu phorin chu pa chu pe a an chuan along chuan an tumram a thlen main chhuat turin David chuan chu pa chu angena David angen na ang chuan chu pa chuan life jacket chu David chu hak tirin tuya chuan a thla ta a no pangkum som pani mi le ka upa David chuan chu tui pui chu leukai tum chuan vaukam lam chu apan veta a chuta boina le har sana om hau lo chuan chu no pang David chuan chulai tui pui kam chu a leukai ve theita chulai mun chu nuamati in Bulgaria labor camp bashing nun mang deuh chot ani wang chuan chu tiang mun reng an nuam chu a hrelo Italy ram chunga ko pakhata chuan lutin tu marin lo tur ti chu aril ruwa chuan lian viau chuta chu khomi te chuan David an hmu chuan makti mel tak mai hian David chu an en du hlom viau aril tram to em awang chuan chang zorna dora chuan han lut ve roin dor nei tu chuan David chu alo bengal bora David ero chuan ei tur leina tur poisa anei lo ti dor nei tu chu a hril maktak mai hian dor nei tu chuan poisa anei lo awanga hau ta mai lo chuan pui turin a som zok ati tur chu chulai hmuna thil lei tu te chu lim mel pudeu sanga lo chhon tur ani chu tiang chu ati thei ani chuan dor nei tu pa chuan David chu ei tur pe ka tiama ma se no pangtet ani atanga labor camp pa thang lian tan chuan lim mel hmu dan tur thiam thlat lo chuta David an lim mel put dan tur a hriat thiam lo tata wang chuan dor nei tu pa maktil tuk chuan Saint Elizabeth lim chuan na kha chu a pe deuh top mai chuta dor pon lama chuan dor nei tu
le sipei te in belai chu avamuta sipei te chu ron lutin David chu biak an han tuma ma se David chu tlan thutin aril tramate zongzong chu theihilin chawlovin atlan chele tangat ngata launa wanga atlan chiat nalama in chui palin ngo chunga alum luta thingkung pakhata chuan azokin so deuh chora David chuan rang takin a compass ken chu a han en a compass ken chu alo ke vek ngo chunga chuan kalna ber tur hrelovin awak vaita kalngaina hrelova amut lai chuan dor nei tupa thil pek chu hrechuakin chukat en chung chuan a tong trai ta top mai chuta David chuan chulai mun chu san dan tur chu hrechuakin thingkunga chuan lonin alera tang chuan chhuana tur chu a hre theita David po atum rampana kal zelin kothlera nule no panglim taka inkaya mu chuan anu angai tharin chungku anei ve se zong chu tiang tak chuan a hring nun chu a kherina ha thlak don si lo ti in David po chu ai ngai to lung chle zan alo nia kalna ko mu ber tu a compass la a chadei boxi ru asurin track la chu atlana samai boxi nen a hun liam to no pangte ani laya labor kema dalu ani laya ring taka anu in a ko lai chu a chuak chu zan thim le lo om tak po chu David a kumsam pani mi lek chuan a thur chhok le ta atuka chuan David chuan kongpui sira nupa te chuan motor tui an thlan kanga wang chuan an lo buai hlea David chuan vapan hnain pui an ngai le ngai lo te avazota chung nupa te chuan an thil tonte an han sil nu chuan motor tui thuna tur munte an zo nu chuan David chuan burkengin avalak saka chung nupa te chuan lo manatan sum engemoza David chu anan peya chu sum chuan ei tur tam tham tak chu lein arel tram to ema wang chuan a thil lei te chu konga kalzel pa in a eta mial miala David po a chawin a thil ei a puar bok aniang phula chuan amu bor bor amu tuilai chu sajupui chuan ronti harin chu sajupui chu azuita a chuta nopang infiam thom hre in chulam chu apan pheya nopang mel thwale dom em mai lim taka infiam mi avamu mi pano pangkara me cheno pangawa mu chuan angil angati in en chian tum chuan a mu theilo turin banga chuan lon liam tum ta ma se rin lo tak mai in no pang pakhat chuan ron mu in David chu aron nukla a chuta nara tak chuan an nek saka David porang taka tlan chingalin tui kho a then chuan a nara thikai te chu an hantifaya chutia a intifai mek lai chuan in ka nga tangin tran pui tu au thoma sata man mo takin chu mun chu awapan ngala mai kukara chuan zuang lut ngalin chulai munatang mek chu awa chan chuaka chu awa chan chu anu chu amma luka no pang infiam te zinga angil angati em mere ikha ani mai khu an himna sadewa wang chuan chu mi te pani po chu ni ko shalavin an amzui ta a mere chuan David a har hun ngakin akianga chuan alo om ve renga chuta David aron har chuan mere chuan anunna achan saka wang chuan alom thu ashil mol ama khut thak tu ngai mere una pa po chuan David an hena chuan ngai dam te dilin a unau nu achana wanga lom thu te shilin chu ngai dam na po chu David a po chuan lom tak chuan a pom saka David po chu chung kwa chuan an dotin David taka chuan mangai na an lan tir na sa em a chungte a han hriat chuan David po chuan chu tiang mangai na chu alo thlel ve hle mere chuan apa hle khabuta na ruma chuan hruain David a chuan chu tiang taka hle khabuta ma mu chuan mak ati in ro puyati tak zet chuta amit hle em tu pakhat chu glob lian tak mai chu ni chu thila mu chuan Denmark rampan dan tur mere ichu azota mere ichuan Denmark thleng tur chuan Switzerland le Germany ram kal thlang angai thu te ashil chuta David chuan Denmark thlen thoi chu poimo zia a hriatin chulai mun chu chuasan turin a thom hnote a inbela Denmark lampan chuan azana zanin a chuasan ta David chuan Denmark pan tur chuan Switzerland le Germany te chu kaltlang angai awang chuan mere ishil ang chuan mar lampan chuan akal le ta chuta mipui tam tak lung oilo na lan tira
kong zo te chu ron langin David po chung mi phui kara chuan tal chhuangai na hrelovin atang tareng mai chuta police te chuan chung ho zinga mi emoti in David chu chung police te chuan manin motora an da lut chuta David chu motora an da lut rualin angai tuana a le kha ip chu ron langin chu le kha ip chu a hanan ende deka chuta a in charna chu alo tla ti amuta chutia acharna bera tak sia chuan a chunga thil om chu hriat tumin an phor chhawk ta a chu hle khai pa chuan thil dang engma lo om lo chu hle kha chu an en fia chuan tunge ania tunge anu le pa le a ming dik tak kim chang taka in ziana identity paper chu lo om veka tuna chuan David a no pangkhongai thak tak le hun rei tak Bulgaria kempa om thin ti du da na te ngai sakna tele real drama tui haldang chara som taka om thin pol chuan tunge ani ti chu a hre chok veta a chuta phur tak mai hian Denmark lam chu pan chu atum hnet ta hle police te an boilai tak chu hundem changa la in David chuan puanthem mang chuan police motor atang chuan atlan chhok thei ta lau mai azalen na mun to lampan chuan phur takin atlan zela chuta anung atanga motor pakhat chak tak ron tlan chuan hon chu ring tak hian a ron met ri tora David chu kong pui sir dewa kal tur chuan zil ma se chu pa chu an en chen chuan long a chuan tuma ama pui tu kha alo nia David vane na po akal tluang chho zel chu pa chuan David chu milan kha pui thleng awa tha a chu pa nen chuan in mang thra in David chuan atum ram pan chuan akal le ta rei taka kal nu chuan dil kama Peter pakhat lemziak mek awa muwa chu Peter chu Sophie ani Sophie chuan David amu chuan a khonga in chulai mun chu engtia ron thleng ve ngot nge ani te a han zota a thil ton dan te David chuan a han soi chuan Sophie chuan a khongai em maya chuta chu no panglem chu zia achak tlat mai chuta Sophie chuan David lem chu han ziak tan ta a David chu Sophie chuan choya te han soma ma se Sophie chuan an inom na chu Switzerland ani thule border partlang angai thu a han sila chu thu a sia chuan David chu alom kher mai akal na tur lam chu Switzerland alo ni bok nen I helo chuan Sophie somna chu apom ngal Sophie in lampana an kalai chuan Sophie chuan zona te a zota ma se David chuan chan lo tam takanei thui vak lawan tlan hu chuan border checkpoint an thleng ta chuta David chuan Sophie nena eng paper ma anei lo thu a rel chuan Sophie chu chung ho nena chuan David chu atopat ani thu le an man mo de awanga David a le ka poimo an ken te hil tu te chu an hrela chupa sepei te po chuan eng ma soi boilem lo chuan chhuata a David po chuan Switzerland ram chung chu alut ve le theita atum ram po chu ni tin chuan ana ivezel Sophie in an va thlen chuan David alem chu banga a han tara chuta David chuan alem a han mu chuan tiang hi amni ka mel om dan ka valim lo mel ve ti in Sophie chu a han zota nie adikani David hian lim mel aputhiam tlat lo Sophie chuan David chu zanria te siam sakin riak mai tur chuan a han tia ma se David chuan adu tlat lo adu lo chan po engdang ne lovin Sophie chu man tir tuma angai tlat wangani David chuan Sophie nena chuan man tir lo ram turin a han nge na a om na thina khan kira du to lo thu Sophie chu hril ma se Sophie chuan man tira tum lo thu le tran puya thum thu a han hril chuan David a lom lutuk chuan Sophie chu ko in a trap ta hom mai ni danga thamuang taka mutmu po to thangai lo David chu chumi zan chuan amutui kher mai atu ka chuan Sophie chuan huala te soi kwalin David a hna chuan hovela hian mi tha tam takan omani ti imu theinan nangma in chuakro ti in David chu amma chuan an chuatira thamuang taka tlan lova akal thei chu alom biao mai bok David chu kalzelin ambiakin pokhata chuan avalut ve roya chulai muna omte chu an thamuangin eng maina ti boi velo chuta police pakhat silai keng anung lama tanga ron kalpei cher amu chuan David chu
a tim deuh tih hriat tak mai hian a hmel a rawn lang chhuak a mahse Sophie thu rawn angin chu pa chu tha tak mai hian hello tih in a han bia a chutah a beisei lo lutuk hian chu pa chuan nui sang mai hian a lo chhawn a David pawh a hlim viau chutah David a valet le chuan lehkhabu pakhat Sophie in a lo ken mek chu a han hmuh chuan amit a lata em mai a chu lehkhabu hming te chu a han zawta chutah Sophie chuan zinkawng lungchhiat thlak tih ani a hnung lam a han en chuan a mawmanga a lo hmu fo thin kha nu ngei kha anu chu a lo ni chutah Sophie chuan David chu police hnena hmanhmawh takin a hruai ngala lekha ipa ani na lan tirna te chu an han hmuh tira chu mi hnuah David chu Denmark lam pan tur chuan thlawna chuan a chuang ta Sophie om ta lo seng chuan David a hian anu a hmu chuak kherangem ti chuan David pawh chuan thlawna a chuangin Denmark chu a rap lut ve ta a zantina a mawmanga a hmu ngei chuan lo hmuakin chu nu ngai chu anu chu a lo ni ti chuan he thon thu a hian chiang taka kan hriat chu poile harsatna kara pawh ong hi chu a awm ve zel ani ti hi chiang tak hian a hriat thei awm e ka channel min hlawt saka ka video te min lo thlir sak thin tu te in chunga thinlung takin lawm thu ka soya video hmunam tak tak pawh chhuak let ka lo tum dawn nia in zawa in hun hman nuam mang tha mo tui vek ule